No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. He cannot serve God and Mammon. May God bless you. Amen. Chhiahhlawh tumaiin hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huaiin pakhat a duh ang. A nih loh leh pakhat tanin pakhat a hmusit ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve, a ti a. Pathian leh sum rawng kan bawl kawp thei lo. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.